ka tihna ka hmang thang em em lo a ka thiam lo maithei a kan han bai ve chhin dawn a ni tihian a so hun kan nghak ang a dawl an bai hi chuan bekang te nen a hlang tawp hianin bai thin mai ta ila an tia mahse kei chu ih tunah chuan a hlang tawpin ka rawn bai dawn lo a tihian ka chawhpawlh nuai dawn a chimit te bahkhawr te bekang te ka telh deuh vek dawn a ni dawlah hian ka khawih tha ngam vak lo a chhan chu ka thak ang tih ka hlau bawk sia. Awle tunah chuan kan tui chhuan chu so ta bawrh bawrh mai a ihh dawl bai turah hian bawkbawn kan thlak nasa phawt tawh a ni bawkbawn hi kan thlak ang a dawl bai turah hianin dawl hlang chauh hi an bai thin a ih kei pawn ka bai thin tho bekang te nen te mahse tun tum chu hei ih bawkbawn te nen bean te nen hianin. Chawhmeh a laklawh em a ka tia hei kan han bai tum chhin dawn a ni a tui emaw tui lo maw min han en chhuah sak ula bai hi chu umm mizo kan nih chuanin kan thiam tur a ni a kan ngaina tur a ni bawk a ni hei so bawrh bawrh phawt se chuan dawl zika thlak leh chauh dawn a ni. Aw tikhanin a rawn so bawrh bawrh tawh mai a bawkbawn leh bin chu ihh mahse kei chu a tirah hmarcha te ka thlak nghal ngai lo tunah a so hnuah ka thlak dawn chauh a chuan dawl hi ka thlak ve nghal dawn bawk a nih chu. Umm hmarcha hi tiang kan zai anga a laiah hianin sen a thak riau a tuna hmarcha hi chu mizo kan nih chuan bai hi chu. Thak tur hi ni tawp mai a ni bai thak pawh a ni lo hmarcha pum nih vel lek thlak mizo angah kei chu ka ngai lo ih korean riau ah emaw hnam dang thak ngam loh angah te hian ka ngai deuh a ti mai la umm ka tawng sual nih chuan in ngaidam ta ula mizo kan nih chuan kan culture ah hian bai hi a la a lal em em a bei ni lovin bai. Tih ngei tur a ni mizo tawng hi ka hmang fimkhur khawp a kei pawh hian mahse chuti chung chung pawh chuanin hman sual hi chu ka nei ve zel tho a ni thlak ang aw tunah hmarcha a thlak a soda te pawh kei chu a tirah a thlak ngai lo a then hi chuan a tirah thlak tur ihh chuti chu a ni khati khati ang chi chu ka ni ve lo a. Ka bai siam dan hi dangdai hrim hrim a dawl baiah te hianin ihh keimah chuanin enge chingit thlengin ka telh dawn a ni maksak pawh min ti maithei a mahse mi dangdai ka nia ka bai ihh ei tawh tui ti lo an awm a nih chuanin. An awm pawh a ni thei a tumah hi kan kan thiam vek bik lo a ehh tihianin bekang ka thlak leh ang a chuan soda ka thlak leh dawn a ni dawr ka telh tawh a. Bekang ka telh dawn chauh a ni tunah hianin maksak an tia erawh chu ka sawi tak ang khanin kan chhungkua hi ka pa ro chu nachang atang hianin ih ka pa hi bai thiam lutuk a nia bai a siam chuanin a ei a ei apiang hi a ei tu apiang hi mittui tla lovin a chhuah lo. Tih te kha nia siam tak tak a siam thiam zia hrilh fiah nan kei pawh a ni fo a ka hnap tui nen mittui nen ka tla nuaih zel a ni tunah soda tlem kan thlak ang soda hi tlem te tak tak kan thlak dawn a ni. A then chuan a tirah te an thlak a mahse kei chu ka ni lem lo ka tih kha mi pakhat chuan bai tui turin a tirah chi te soda te thlak tur an ti a chuan hmarcha pum tih vel lek pum thum vel lek thlak a kha kha bai tui tak ka siam ah emaw tiin an lo ingai thin a chutiang a ni lo bai chu a thak tak tur a ni a kan chawhpawlh nuaih tur a ni bawk a tin kan chawk reng tur a ni. Bai tui tur chuan dawl a nia ka duh angin ka chawp ah tha ngam lo zawk a ni. Min har lo tur a ngai ila chuan bahkhawr leh chingit pawh ka la telh dawn a ni reilo teh ih. E chi ka la telh lo a chi tunah ka telh dawn a ni a tirah ka telh ve ngai lo ka tih kha. Awm phul bul bul tawh mai a tui hmel ve nasa tawh khawp mai chuan ajino thlak leh dawn a ni ajino tel lo bai te hi tui ka ti lo ajino hi a tel hi chuanin famkim ve a ni. Bai hi chu hmarcha thak ngei ngei tur ni ka sawi ang khan hmarcha pum hnih pum thum lek bai kha bai ah ka ngai lo va buhchiar te nen danglamna ka hre lo va chhum pangai ang ah te ka ngai hial zawk a ni ngaihna awm lo. Bul bul tawh mai a. Bekang te hmarcha te. Aw tichuanin tunah hian chingit tlem leh bahkhawr tlem tlem ka thlak pawp mai dawn a ni. Lo ah phei chuan ni se eng pawh hi a tui vek mai a tikhian minute umm. Thum li vel inchhuang se off theih a ni mai ei theih a ni mai. Tikhanin a hmin a ni mai a kan off mai dawn a mahse chumi hma chuanin tlem kan test ve hrim hrim dawn a ni a tui hi test zawk phawt mai ang. Umm a tui lutuk hi a buaithlak umm ti ti zawng kha ni se ni dangah a dang te pawh lo ah ngei te pawh kan lo la ti lo ang tih sawi theih loh a.